hi tuna kan lung rem me chu ni a ti hian fit ni le chan ve ve la lai khan lung hi kan rem chho top mai ni ti hian hi thang lampang hi a mai lampang khatian chuk khata chuan hei tian hemi ka zong hi solid turin lai hi trăng khom tất turin khumi kara kon cement kan no lut le ve ka lung zong hi in man bet vek turin chuan hi motor ta hian kan han no khat le a kian hi motor tlan chhona tur ani wang khan hei rin om thei ang bera tlema thlang deuh hlek po khulot line han chil se rin om tura hetianga material hek deuh hlek ati hi hetiang hi chungai thina chu wang chuan ta hi chuan material kan he deuh hlek kin rem phei le veka lai han boulder kan da lenga chuan chu cement in kan char khom le vek don ni